tun tum chu Milar homeless lo ni to thin ta part 2 klo soi ve thung do na part 1 en du chuang ka channel la hian en thei range video hi reidon lo mi lo en zo sak ve sham do nia Steve Harvey hetia ron lar ma hian homeless lo ni to thina sangka zako somriat kuma chuang comedian ne tu ma se heti hun la hian hang hetia soi tur ne ngai lo kum thum zet chu lo homeless ani om heti hun la hian ka ri ve to taka chon riang ve thina Kutia Chennai nei talo chu gas station ata le public swimming pool ate chuan 25 ve thina heti hun la hi tan chuan hun har sataka ni thina ama soidana phei chuan zantin mi ta hriat lo chuan tap thina ting he ma se heti an din huna ding chung po hian Steve Harvey hi a be dong ve ngai reng lawa ti chuan kum sang ka zakwa sum kwa chuan TV show pakhat so time at the Apollo tia chuan in lanarem chang nei hlo meya chuta performance awang so mi ta hriat lo hlo tanin poisa tlem zawng chu a siam tan ta a chuta tang chuan lo lar chho zelin tuna phei chuan millionaire ani to mei paka TV host actor le author te ni to ani Sylvester Stallone borambo tia kar hriat lar ma hin hring nun chu har sa ti ve hlai thina a ri thein che nei in po nei lawa chu mei baka ui vulaya chuman thura nei lawa wangin a ui hmanga chu a hralangai pha hiala ma se Sylvester hi be do ngai reng lawani ti chuan Rocky strip chu zia kin he a script zia hi shalatuma ma se he script a zia a hian a chan ve lo chuan he script hi shal phal lawa a topa chuan remna siamin chu mi nuwa a film release nu chuan he film Rocky ti chu a hit le a he film hian Sylvester chu superstar a siamin chu mei baka he film Rocky hi Oscar winner te ni ta hiala chu mi nuwa Sylvester an hloma saber chuan a ui hmanga chu a leilet le ani ole video dang hunom tak mu zel theina sira like let noi subscribe kamilo me sak ve shama chomilo share sak ve sham turin khoina karon dil tak me ani e